Hei Puanglen ah bathroom ah chawngkawr a awm a entia a va tlan leh a hei thleng phei tep a kan man thei turah te pawh han ngai leh phawt mai la tuna dar ruk a la ri lo hret a vawiin lama mi chhun lama mi chawhma lama mi Salem venga chawngkawr an manna video upload fel chiah a publish hmain tlan leh an ngai nghal ta man thei em turah te pawh a ngai ang aw. Umm hei kan thleng a lo la awm ang em umm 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 khawi khawi lai maw aw hei helam helam room ah hian Kha hei lo keng rawh kha a thim chuan hei hman zel dawn a bit kham va vai chu tlang kual hnem tuk a bit kham tuk Light on e. Aw kan on sa. Mapui ko nge biru na kha zu che. Kha tan hnuah khan. Hei hei. Lo lawn chho tum tawh. Khui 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 ui sa. Kan tu ka lo aw. Lo ka ngai ve lo si to. Ka ro. Zol. Sa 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 sa. Ih han tih vel vak kha ka peih lo ka mit a chhip lutuk a. Ih maw hei lo hi lian pui kan ban khawn tiat hi dang a la awm. In hmu thin mi? Aw hei tilai hian a rawn kal la maw kan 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 kawngah te khi chak lamah te khian. Hei chu a la te ve deuh. Kha kha a naute ni thei ang em? Kan hmuh kha chu ni lo. A naute lo e a puitling ve viau tawh hei maw. Kan ka in ho te kha chu hian Heng ai chuanin heng ai chuan a la lian thei fe a. Chuan lo la hnai te a hlawm tawh lo bawk hei helai a taksa rang vel te khu maw hei hi a fiah thei maw hu de thek thek tih te chuan kan sawi duhna chhan chu rul hi an rawng atangin a hriat ngawt theih loh tih lai kha Heng te pawh hei he lampangah chuanin hmuh thuak chuan rul ngan a ang lek lek ta a ni hei a ran dan hi maw rul ngan ang lek lek ta mahse a ni lo chawngkawr a nih hi chawngkawr a nia tin chawngkawr hi man fimkhur a ngai helai an kha ber uh vel hi tet avang hian man fimkhur hi ngai maw aw a lo inti phek ve ang a a lo inti phek ve awr awr dawn a maw. Ka hawi dah leh dawn. Thing kan dah phawt ang a, chuan MZU ah te kan dah thla leh ang chu a. In lo hlauhawm sia ka rawn thleng har in ti viau lo maw? Khamuan lang ve re re teh u. Rul neitu te chhungkua. Hei hi ni hei. E khawi bawihte kha lo lang ve rawh se. Aw hei hi a nei tu nu ber chang tu nu a ni. Aw. Ai lian pawl a nei a nia. Ai lian pawl a nei a lo awm leh a nih chuan kan man leh ang. Eng vel chu a ni e a lawm awm e. Kan man thei hlauh mai. Lawm awm ter tawr tak a ni. Aw hei a rawn man a rawn thleng tawh a man tawh.